chỉ bởi vậy tuần lai social media sang Instagram te Facebook te mi workout lai exercise an la lai te kan perform terin hi sarkar lai puin central sarkar ina Fit India Movement 2030 Fit India Movement 2030 te pon tia chemical zel hiania chutiang tak chuan Mizoram Police Headquarters point unit sang lekha athon tara police te chu civil mi te aya fit zo durangai kania civil mi te engton tu komu tu kan ni turani team police headquarters son thua chua chu mi bo zui chuan kan pu ber malangain security unit ami te chu mi te engton tu kan ni ti ro manna asiama tichuan security unit a omte phe chu VIP rank tu kan ni wangin mi te kan fit zo amaya ni tichuan kan pu ber ro manna angin fitness test hi kan nei thin do na thathum dana fitness test hi nei ji tur nia chumiom che chu kum khata voili fitness test kan nei ji don tin ania voili kan nei na chuan pass ji angai do na ni ta chuan etina na tun tha october tha hi fitness test kan nei ta ti chuan mi pakatin chance voi thum kan nei don ta avoi khatna I fail chuan chance voi ni la nei avoi ni nai test lenga avoi thum nai test lenga voi thum na thlenga ila fail zel chuan security atanga unit danga transfer thlengin action lak thei chutin chuan order ong don ani ti chuan tun tha ilo fit ta fitness test nei le hun tu chu January na kum January tha ni ta January tha ron khen ba ka I test na akan pass nge turin in workout nga thepato pini lo be nga fitness test nei le hun ma nge kha ka test le thei to e ka in huame I ti hun akan I test nga I pass chuan I pass nge kha ngai do na I fail le chuan in ti le trap trawa nga ti khan fitness test nei le hun ma nge khan pass nge ngai ni I chuan fitness test ka soi to angin kum khata chumli thathum dana nei je turania pass ze la ngai do na ni ti chuan kan test nei na tur hi tuna chuan abul tran nan sit up push up le kilometer ni le chan vetla ani do na sit up hi mi patan minute thum chungin voi som thum me chetan minute thum chungin voi som ni push up hi mi patan minute thum chungin voi som thum me chetan minute thum chungin voi som kilometer ni le chan vetlan hi mi patan minute som panga chunga thlen man turani ha me chetan minute som ni patni chungin thlen man turani ka kha anloin zir anloin workout da extra kan lo lak ka kan loin ko cha ngai do ni abul tran nan tun zir tom ni lo tur october ni ko hian PT kan nei anga chu ta chuan dama le chan via jing dama le chan via SP security officer roll call turin kan kal vek anga ka chuan chiang zo kan kan in thrilanga ti chuan enge mo sai pui tok tok ru thalo lung thalo nei ko kha om thelia khang kha in report turani tin chumi piala ma chuan khang in report te kha kan ol do na ti an ti lamani lowa kan ol thei chung lo ni en tin nan tlan thei mi lo ru thalo te chu akala kal turani kilometer thum le point meter zani to chu akong kha ashanin kan siam veka akala kal khem turani ka a timing te pom ve vek sit up ti za turte push up ti za turte pon akina chiang zo kin ka piti huna kan nei Srilanga ka kan ol thei don chung lo ti kha lo thelok tai la thange kilometer ni le chan vetlan kan ti kha minute som panga mi patan thleng nge nge turani me cheta minute som ni pani kan han tia maro chu thleng khat an lo in fit try me ma minute som aten lo thleng ta khati ang chi kha kan SP du da nangin excellent te very good tiang chi ka kan lak chen sang le ma excellent du te ka chu cash reward te hian po kan nei pe mai the chu wang chuan the pa to bin tran lai la tin si ta pa te po voi som thum kan han pia voi som ma the voi som sari the te pon lo the a khang chi kha excellent mu ho ka chu reward on don ni ti te kha lo se lok kai la thane sit up te push up te
a demo a video in tuna ka tu sei zo hian kan non tilanga ma uluk de kan lo ena nga ati da tu bi abi ken pu sa pa po en ti tu nge yang chi te sita pa po en ti tu nge ban vai tu nge tu khuma tu sui tu tiang chi te ka ka demo kan non tilang do na tin kan tlan na tur kom po kan lo ner hriat lok the na turin a kom po kan non tilang ma an tlan chin lai te po kan non tilang do ni na ka uluk de kan lo en do ne le tu na hen kan an tlan chin do na kan tlan chin lai a video clip toy te kan hen chin do na ni kan tlan dan speed king ang vel ki fit thapa ngai a khit ti char sar kan tlan chuan mi chong panga chuan khi mi speed ki kan maintain char char thei chuan kan thleng de ve kang maro chu ei khamaron tlan phe hemi speed ang vel hi kan maintain kha ngai ni
tuna hian a finish line kan ron thleng chho trap to state library non pel chho le to a RD office kan ron thleng chho to he ti chuan Minaco gate kha kan finish line tur ani kan ti to kha khimi thleng khian kilometer ni le chan ve alo ni ta ni hei tuna hian gate an ron pel an ron thleng chi ta non tlan thleng ta heta hian a record tu te khan ro omanga excellent te very good good ti te khang a pass le fail te khata hian helai gate a hian lo record don ani le tuna hian kan tlan na tur kan ru ta kha kan tlan na tur kong kha kan en chinang Minaco gate helai tang hian kan chananga e chuan kan tlan thlata RD office alo ma tlang nuam RD block office alo oma tian kan tlan zelanga ta son state library le sports office alo langa so laya engso museum thartur ania so kan tlan thi zela MPSC office kan thleng phaya MPSC office kan pel hian waiting shed alo ma khitilai waiting shed kan thleng don chi kian metar zali ani kan tlan chan na tang khan ti chuan mual zau kan ti thin kan pi ti na thin kha kan pan chho le ta mual zau kan han thleng chho hi secretariat lam main building lam panin kan tlananga helaya chi hian metar zanga ani le ta chuan main building panin kan tlan zelanga so ta son building thar annex building piami tunan sakmek khalo langa ta hian kan tlan thaze langa ti chuan secretariat kan ti Minaco main building kha kan thleng thlata a hemi main building kan thlen chi hian a gate zone chi hi kan tlan chan na tang khan helai takhi metar zariat ani ti chuan kan tlan thla Mizofet office kan pel tha hei helai kong chakami te hi kan security ho office ani kha seta mai mai la ti chuan athang koi kan thleng thla ATI building le advocate general office alo langa ATI kot kan thleng chi hian helai hi kan tlan chan na tang khan kilometer khat chi chi ani ti chuan irrigation ho office kan tlan pel thla kan mazona zitco office alo om le a kan tlan pel tha zela henglai thla hi chu thasen vaka ngai lo body weight khan min pot thla tho tho maya ha dam lai takani ta hian taxation ho office kan thleng thla le a ti chuan khu ti lai kan mazona kon kong peng thuam alo om ta a ding lam panga pen thla ka chu Ebenezer hospital lam pang khania a vela ma kan peng chho don thung ta ni vela ma kan peng chhowanga PNE office power and electricity ho kol phetha lampang ho office pan kan tlan chhonga helai takhi thahe lai berani a chho ve de ulai ani ti chuan PNE office kot helai kan thlen chi hian 1.4 km sanita kong chungzo ka kan tlan chhonga henglai chu temin kong azal vele de ulek to a chhoda na hi chhode eu kan tiang chau khania tha po he lu tuk to lo henglai chho tang hen temin thapek le de wanga ya ta khian koi pui kan ti kha kan thleng chhonga koi pui tang hian a veila ma kan kual chho don ta ni ti hian a veila ma kan tlan chhowa tuna kan tlan chhona kong hi
mual zau po chho tu kan pi ti lai po kan tlan fu thin na kha ni a chuan khi ta kan ma zona kian law and judicial ho quarters kha alo le ta law and judicial ho quarters kan an thleng chowa ti hian law and judicial ho quarters kan han pel chowa tuna kan thlen na lai ta khemi rang of in zone kan thlen hian kilometer ni kan tlan ta chiani chuan mual zau lam kan po chho le don mual zau pani kan tlan chho le a mual zau at hian kan tlan chho le anga mual zau tang hian kan office tam panin kan tlan phi le don ta hian main road kha kan han po chho le ta chiani secretariat main road kha chuan somi kola son MPSC office khala oma an dinglama mi hi MPSC office kha nia ti chuan museum thar tu kan ti kha building in hi lo de ta chuan sports office kan ta pe lenga kan ma zona state library office alom le a state library alom le a ta kan ma zona mi ki tlang no mar di block office kan ti kha a chak lok kha kan finish line ki da ki mine ko gate khalo ni le ta maya ki mi thleng khian kilometer ni le chan ve alo ta ni taksa har satna nei ho I atlan ve theilo mase kal thei khang ho na an kong zo tur kha kan soi ve lenga amalam zong zong kha chu in ang thlave ka secretariat building ku ta kan zu hela ke ni kha chu atlan ni lona kal kan ni wangin kan kong hi tlemin a thui de hlek dona midang kha chu kilometer ni le chan ve ni line ke ni chu 3.2 kilometers kha akalin kan kal ve thung don ni ti chuan tuna hen koi pui kan ti kha kan thleng chho don ta atlan ho kha chu atlan ho le kal ho kha ta tang chi hen kan dang lam don ta ni ama zong zong kha chu in ang vek ta atlan ho kha chu koi pui atang hian helam a ve lama hian an peng chhowanga akala kal ho ro kha chu a ding lama khon kan kal ve thung don ta ni hu lam konga khon a ve lama peng chho ve loin a ding lama a kalin kan kal thanga ti hian secretariat a quarters ho block 2 block 3 ti ho te khang ho omna lama khan kan kal thadon ta block 2 block 3 ti vel secretariat quarters ho kha kan pel tha ti hian kan kal zelanga lai kong thei hi na nuam em ani a fian rial tha motor te tlan tam lova workout nan mani exercise rak na po nuam tak an hing lai kong hi ti chuan tuna hian nursing ho medical education ti vel khang ho office kha kan thleng theia tan kan kal zelanga ti chuan nabat au ten lo oma hi ACB office kan ti khan ta ACB office kan pel phele a kal phe zelanga fisheries ho office alom le don ni fisheries ho office hi kan pel phele a heng lai kong thei hi anuam em ani chuan kan hma son so ti lai son
quarter so kha lo om le dona minister te le kan IPS IAS kan ti hote khumi ding lama khuan an quarter so kha om thata a veilam ma hian kan peng chho don ta ni a veilam ma hian kan kalanga so lai kan mami so revenue ho office khania a kong chung zo ka hian kan chhowanga ela hi te min a chho ve de he ro hi chu kan in huam ve de hlek chungai ta hian kan chhowanga ta chuan hemi kong hian MPSC office bula peng kha apu khami peng kha ni he tuna kan dinglama mi hi MPSC office kha anita ti hian secretariat miniko anti khami main road kha kan po chhole ta chiani tuna hian kan dinglama hian museum thar tur kan ti building eng hi aom ta sports office kan pel phele kan mami so state library kan ti khani ta khi ta kan mami khi tlang no mar di block office kan ti khani le ta chu kan finish line tu rakha a chak lok khi ta tu na gate lo lang khi mineko gate kan ti kha khi kan finish line tu rani hemi gate kan thlen chi hian 3.2 kilometer thumle meter zani kha ani ta chiani push up kan ti dang tur kha lo en le taila ti hian kan soitong khan mi pa in voi som thum minute thum chungin me che in voi som minute thum chungin ti tur ania kong khi amar atanga tuna kan huang hian kong hi amar atanga ti hian kan ban thachak na mangin ti hian push up kan ti ang he ati dang tur ani heti po hian tuna kan huang hian heti po hian kut hi ada theya asir zong amo asir zong ni chi aloin mani thiam danin ti hian amma zongin heting po hian kut hi mani thiam dan kan ada the vekani ti kha kan riat turatan hei hi push up ti dan tur ania ti chuan kan lo ha ta deuh kan ha chol din kan lo ha chol du ni po in ti hian bok vung a ha chol hi arem lo o yani lo ni hetia bok vung ha chol hi hetia ha chol po hi o yani lo kan ban mar atanga hei tuna kan tiang hian hetiang hian kan ha chol turani tuna hian sit up ti dan kan lo en lenga kan kea min lo dom sakanga ti chuan soitongin ti khian tukhuma kan kut kan suinga kan kut zungpuin kan ngong azut thlanga ti khian mi pa in voi som thum minute thum chungin me chi in voi som ni minute thum chungin mu vungin kan ha chol thiang lo ti hian kan thut lai tak hian kan ha chol tur ani ti khian kan han mua kan han thole khian kan kiu in kan khup asi chat tur ani khi sit up ti dang tur ani